Vain chu hei futui kan indona kan omna hi a bor veli hei mun vekania chuan a bul chia hian tian a sorna khawl khan in chhawp tak ta an lak hlima kha tian a bula an sor char khawl hmang hian a hneh khawp mai a thuai hneh khawp mai a khawl hian tian chip tawkin fu tawkin tian a sor veka chuan an sorna hnu hi a bulah hian tah hian an dah a tikhan ketli ah a hnuaiah an dawh a a tui ting zawng kha chuan chutia fu tawk an tih zawrh hnuah chuan ketli mi hi khan an la chhuak leh a dispokapah tah hian enge chi al lampang deuh engemawni an masala rimnam deuh kha an pawlh a chuan a tui hi tihian an thli chhuak leh ta ni hei hi no khat cheng sawm zel ani a khualuma ni sabok si a hetiang tui in hi khulum lai chuan tui khawp mai hei Mizoram mi ai ro chuan tlem tuna dal deuh